Aw Pathian hruaina in damna inkhawm program hmun te kan lo thleng leh a, a lawmawm hle in ka hria a, a thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin duhsakna ka hlan cheu a, thlarau rilru taksa Pathian malsawmna te, damna te, chakna te, Pathian thlamuanna te dawnga chang zel turin Isua Krista hmingin mal ka lo sawm thar nawn leh cheu ni. Chawngchaina hun te kan hmang leh ang a, chumi hmain tawi tein sharing Pathian thu lo neih ka duh a. Hmasain Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bung sawm palina chang 22na atang hian kan chhiar ange. Tui chungah ke a kal tin mipuite chu a chin tir vel chhungin a kal hma a ral lehlam a lo Kal hmasa turin a zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a. Tin, mipuite chu a chin tir hnuin tawngtai turin tlangah chuan a han kal hrang a. Tin, tlai lam a lo niin chutah chuan amah chauhin a awm ta a. Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a. Thliin a ni lo zawnga a nem avangin tui phone-in a vawrh a vawrh ta a. Tin, khawfinga chah dawn laiin dil chungah ke in a kal a, a hnen lam an rawn pan a. Tin, zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a kal an hmuh chuan hmui thla a nih saw tiin an thla phang a, hlauvin an au ta vek vak mai a. Nimahsela, Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. A zirtirten tuna Bible chang kan hmuh ang khan, enge a zirtirte khan Lal Isua Krista kha an hlau va, hmui thla emaw an ti ni. Mahse, Pathian chuanin Isua Krista khanin an hlauhna leh an manganna hmunah tak khan a thlamuang a thlamuan a, thlamuang takin awm rawh u tiin a fui a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni pawh kan natna te, kan harsatna te, kan buaina te i kan en hian min ti thla phang thin a, min ti hlauthawng thin a, min ti hrehawm thin a ni. Mahse, tah chuanin Hallelujah Amen. Thlamuang takin Lal Isua thu chuan awm rawh u a ti nih chu. Chuvangin Pathian thu zawka enge i thlamuanna hi kan lo hmuh len hi a van lo pawimawh tak em tih hi ka lo sawi duh a. Lalpa ropui ber rawh se, thlamuang takin awm rawh u a ti ni. Chuvangin i natna i harsatna hmunah khan Lal Isuan Thlamuang takin awm rawh u, a ti che u ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chungah i hnena lo kal thu min pe rawh, a ti a. Tin, ani chuan lo kal ta che, a ti a. Tin, Petera'n a chhang a, tih kan hmu a. I, enge, heti lai thua kan hmuh ang hianin Lal Isua Krista a zuitu a zirtirte kha Petera chauh a kha enge tui chungah rinna a a kal thu kha kan hmu nih chu. Tah chuan Lalpa nang i nih chuan tui chungah i hnenah lo kal thu min pe rawh a ti a tih kan hmu a. Tin, ani chuan lo kal ta che a ti a, Petera chu lawng a ta chhuak a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan ke in a kal ta a. Ke in a kal ta a tih kan hmu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I enge pawimawh ka ti em em mai chu heti lai hian i Petera khanin Lal Isua Krista kha a bia a ni maw? Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni pawh Pathian thu hi kan damna a ni a, Pathian thu hi rinna a kan kal theihna tur a ni a. Chuvangin Pathian thu hi enge Pathian chu a thu a awm avangin Pathian thu A hi kan chhiar tam chuan enge Pathian aw kan lo hre tulh tulh anga, tah chuan Pathian hi nasa zawkin kan lo be tam tulh tulh dawn a ni tih hi a chiang reng niin ka hria a, tah chuan Isuan lo kal ta che tih kan hmu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Kristan a Pathian thua kan hmuh ang hian a tih aia a thil tih ropui zawk ti tura Ti turin Pathian thu chuan min hrilh a ni. Chuvangin, Isua'n a tih ang kan tih ve hi a phal a ni tih ka sawi duh a, Lalpa ropui ber rawh se. Petera ngei pawh kha Lal Isua Krista kha tui chungah kal a, Petera ngei pawh khan tui chunga kal kha a dil a, tah chuan Isua tih ang kha a ti a ni. Chuvang Isua'n a thil tih aia thil tih ropui zawk pawh ti turin I mihringte hi min siam a, min duang a, min din a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin, Hallelujah, Amen, rinna a kal tur chuan i enge Pathian thu kan chhiar tam a, Pathian thu a kan innghah a, Pathian thu kan chhiar tam khan amah kan enge kan lo be kan lo be tulh tulh anga chuan ama min lo biak letna kha kan lo hre zel dawn a ni tih kha a fiah hle niin ka hria a. Tah chuan nimahsela thli chu a tleh. Thli a tleh a hmuhin a hlau va, a pil dawn ta mai a. Lalpa mi chhandam rawh tiin a au ta. Tin, Isua'n a ban ta nghal a, amah chu a chelh a, amah chu a chelh a tih kan hmu ni. Nimahsela thli chu a tlehin a hmuhin a hlau va, a ti ni. I a pawimawh ka ti em em mai chu hmuh theih thil ah kan lo innghahna thin hian Enge manganna te, hlauhna te khati khan kan nunah hian min lo siam thin a ni tih hi ka sawi duh a. Mahse, hmuh theih thila kan lo innghat a nih pawn pawimawh bera chu enge Pathianah hian lo tlu lut zel ila, Petera ngei pawh kha a ringhlel a ni tih kha a chiang reng niin ka hria a. Mahse, ringhlel mahse Pathian khan Isua khan a dem miah lo va ni. A rinhlelhna ang anga Lalpa min chhandam rawh tia enge Pathian a auh khan a chhan chhuak a, a chhandam, a chhan chhuak a ni tih thu kan hmu a, a chelh a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Chuvan keimahni pawh kan lo ringhlel thin a ni thei a, kan ringhlel thin a nih pawn Pathian hian min dem miah lo va, ringhlel chung chung pawhin amah lo pan ila, amah hian lo tlu lut zel ila, tah chuan Lalpa enge Lalpa hming ah hian thil tih theihna a awm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hming thil tih theihna a hi keimahni pawn kan auh a, Lalpa hnena kan tluk luh chuan a hming thil tih theihna hi kan lo hmu zel dawn a ni tih hi i a pawi a chiang reng niin ka hria a. Amah chu a chelh a, Nang rin tlem engah nge i rin hlelh le? a ti a. Tin lawngah chuan thli chu a bang ta mai a. Tin lawnga awmte chuan Pathian fapa i lo nih tak zet hi tiin amah chibei an buk a. Tih kan hmu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Chuvangin eng ang pawn i rinna a chak lo a, a lo tlem a, a lo hniam a, i lo ringhlel a nih pawn i rinhlelhna, i rinna chak loh ang ang khan Lalpa lo pan la, Lalpa ah lo tlu lut la, tah chuan Lal Isuan a thil tih theihna, a hnathawh ropui tak hi i min lo hmuh tir zel dawn a ni tih hi i ka lo sawi duh ni. A thu Lalpan malsawm rawh se. Damlo chungchai pui ngai lo in report te kan chhiar chhuak leh anga chuan chungchaina hun kan nei anga damlo chungchai pui ngai lo in report te kan chhiar chhuak ange. Rodinpui anxiety pum tha lo nei a ni a, Fonda Kawlni thisen sang nerve avangin a hmui a sawi a, Thlarau Thianghlim tih harh tharna lo chan zel nan Lexi Anxiety nasa em em mai ni a, pum leh ril tha lo, nerve tha lo, mit chak lo, lu hei reng a ni bawk a. Ma huali chawkawng lawng nasa tak ka ni a, a nghawng ruh ah chawr a awm bawk a. Chuan nurawni zun thlum neih hrawkna a ni bawk a. Thianghlimi ke ruh ulh dam thei lo tan Si kap nghinga beng chak loh tan heng mite tan hian kan tawngtai pui anga chuan damlo te kan natna lai te kan lo khawih leh anga enge Pathian tihdamna lo beisei ila i enge Lal Isua Krista ngei pawh kha i a puan hmawr chauh pawh kan dek anga titute khan damna an chang a ni. Chuvangin a pawimawh bera chu Hallelujah Amen kan rinna hi a pawimawh tak zet a, dam damna hi kan ta a ni a, kan chanvo a ni a, chuvangin dam duhna thinlung kan nei a kan rin phawt chuan enge Pathian hian min ti dam zel dawn a ni tih hi ka lo sawi duh a, amah kan lo ring tlat dawn nia tih kha kan lo sawi duh leh bawk a ni e. Aw tunah chawngchaina hun kan lo nei nga dam lo te kan awm hmunah khanin a lo thlirtu zawng zawng te dam lo te kan awm hmunah khan kan natna lai te kan lo khawi anga chuan in tan inpualin chawngchaina hun kan nei dawn a ni. Pathian chibei bukin Pathian hmai lo chawngchai ang. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa hnehna chu i ta a ni a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa natna ina a hneh te, natna ina a bawi beh te, natna ina a sal beh zawng zawng te, Lalpa nang chuan i ti dam tawh a, nangmah vuakna vualah Lalpa i ti dam tawh a, i chhuah zalen tawh a ni. Lalpa tunah hian natna nei zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin damna kan lo puan sak a, Lalpa hriselna kan lo puan sak a ni. Lalpa chak tharna Lal Isua Krista hming kan lo puan sak a, Lalpa an natna lai zawng. zawng zawng te nangmah lo khawih la Thlarau Thianghlim. Lalpa i Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi a chak a ni. Hallelujah Amen Lalpa mi chak khan an chungah thil ropui tak Lalpa i tihsak zel dawn avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa nangmah ropuina tur atan Lalpa natna nei zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin lo dam vek rawh se. Lal Isua Krista hmingin lo dam vek rawh se. Hallelujah Amen Lalpa Hallelujah Amen Lalpa engkim avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa Hallelujah Amen Lal Isua Krista thisenah chuan Lalpa chawlhna te, thlamuanna te, damna te min pe tawh a. Lalpa nang chu beidawng te tan beiseina i ni a, lungngai te tan thlamuanna i ni a, chak lo te tan chakna i ni a. Lalpa tunah hian Hallelujah Amen beidawng mek te hnenah pawh beiseina thar Lalpa siam tharin Lalpa lo awm leh sela, lungngaite hnenah Lalpa, i thlarau thialim thlamuanna chu Lalpa lo thleng rawh se. Khup zawi tawh leh ban uaithla tawh te zawng zawng pawh Lalpa nangmah lo ti chak thar leh la. Lalpa nangmah nena inlei china keh chhe tawh te pawh nangmah nena inlei china thar Lalpa lo nei leh rawh se. An chakna te chu mupui anga siam tharin lo awm rawh se. Hallelujah Amen Lalpa natna thlarau zawng zawng Lal Isua Krista hmingin kan do dal vek a, an taksa atanga chhuak turin Lal Isua Krista hmingin thu kan pe cheu ni, thu kan pe cheu ni. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa tunah hian an natna te chu Lal Isua Krista hmingin lo luak chhuak rawh se, an natna te chu Isua Krista hmingin lo luak chhuak rawh se. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e. Lalpa, Hallelujah, Amen, kan fak che a, kan chawimawi che a ni. An nun leh an thil tih kal tlangin nangmah faktu leh chawimawitu lo ni zel sela, chuan Lalpa tuna dam lo lo in report tak zawng zawng te, anxiety vanga harsatna tawk te, a beng tha lo te, nerve tha lo te, Lalpa ruh a chawr lo awm te, Lalpa chung zawng zawng te chu Hallelujah Amen Hallelujah Natna spirit natna thlarau zawng zawng Lalpa Isua Krista hming kan do dal vek a ni Hallelujah Chhuah zalenna Lal Isua Krista hming kan puang a Lalpa nangmah chuan zalen kan ni tawh a ni nangmah chuan zalen kan ni tawh a ni Lalpa natna natna hian Hallelujah Amen lo ti beidawng suh se Lalpa Hallelujah Amen he an thil tawh mek kal tlang hian Lalpa nangmah hneihtu Lalpa nangmah hneihtu leh Lalpa a nangmah fak leh chawimawitu lo nih chhunzawm zel turin an tan ka rawn tilsak bawk a. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa Hallelujah Damna Isua Krista hming kan puang a ni Damna Isua Krista hming kan puang a ni Damna Isua Krista hming kan puang a ni Damna Isua Krista hming kan puang e Thlarau rilru taksa ah damna famkim Lal Isua Krista hmingin lo thleng rawh se Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e Thlarau nunah pawh Lalpa nangman chakna thar lo pe zel la Lalpa Hallelujah Amen kan lawm e Lalpa rilrunna te chhungril rilrunna ina a phuar te a tih beidawn zawng zawng te pawh chhungril damna Lal Isua Krista hmingin lo chang rawh se lo chang rawh se Lalpa kan lawm e Khawvela i lenlain dam lo te i ti dam a mithi te i kai tho va ramhuai man te i hnawt chhuak a Lalpa Hallelujah! Nang chu niminah nen vawiinah nen kumkhuain a pangngaiin i awm reng a, lawmthu kan hrilh che a. Keini chu danglam thin mahin a nangmah chu i danglam ngai lo va. Lalpa, nangmah pantu leh beiseitu te Lalpa i ti thlawn ngai lo. Tun hunah pawh nangmah lo, Lalpa nangmah a dam duh a, nangmah lo beiseitu te i ti thlawn, i ti thlawn dawn lo vangin lawmthu kan hrilh che a. Hallelujah! Amen! I ti dam zel dawn avangin Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Min ti damtu i nih avangin kan lawm a, i bula kan lo kal chuan Lalpa damna min lo pe thin a, lawmthu kan hrilh che a ni. An damna te chu Lalpa nangmah hneih nan, nangmah fak leh chawimawi nan lo chhunzawm zel turin engkim mai Lalpa i ropui nan kan lo hlan e. Ropuina leh chawimawina kan hlan che a, he damna inkhawm program zawng zawng hi nangmah ropui nan kan lo hlan a, Lalpa nangman mal lo sawm zel la, hriak lo thih zel la, i Lalram lo zau zel rawh se. I Lalram thil tih theihna chu mi nunah Tam takin lo thleng sela, he damna inkhawm program kal tlang hian thlarau bo te i ke bulah hruaiin manin mi tam tak lo awm rawh se. Engkim i ropuina ni se Isua hming kan dil e. Amen.